Awle, tlirtu zawng zawng te ka lo lawm leh vek cheu a. Police lema chang a silai lem pai nen Bawngkawn Police in an man. Bawngkawn Police te chuan ni 25 January kum 2025 zing khan Police lema chang David Laldinsanga kum 26 Sailulak ITI venga cheng mek nia inchhal an man. Police atanga bengvarna thudawn danin FIR an dawn bawh zuiin David Laldinsanga hi man a ni. FIR ah chuan Police uniform a inthuam silai pai chuan Thuampui venga sumdawng pakhat chu an ina frozen food an lawt lai ti buaiin dan phal loh thil an phur tel tih report an dawn thu a hrilh. Thu a awih loh chuan manah a vo a ni. Bawngkawn Police te chuan David Laldinsanga hi va nang chingin an va hmuh lai pawhin Police uniform nen inthuamin silai lem chu a kawng hrenah a lo pai a ni. David Laldinsanga hi Police te chuan thu zawh fiah atan an kawl a, tun hma pawhin rukruk thubuai lo nei tawh a ni. A zia lo ang reng khawp mai a, hetiang thil thleng hi thleng nawn tawh loh se a dawm khawp mai. Hetiang thil hi Mizoram mai ni lo phai lamah Vairamah te pawh a lo thleng chawk tawh thin a ni. Police uniform nen silai lem nen a inthuam tlat phei chuanin mi thenkhat chuanin police tak tak emaw an lo ti dawn a mi tam takin awlsam takin an awih mai dawn a ni. A chhan chu uniform ber a hak miau chuanin a ni lo han tih ngawt kha hretchiang lo tan chuanin a harsa ve dawn em a ni. Mizoramah hetiang thil hi a thleng khat khawp mai a. Vairamah phei chuanin vawi tam tak hetiang thil hi a lo thleng tawh thin a ni. Hetiang thil hi thleng tawh lo hram se mipuite a ti ral thi a, a ti thlamuang lo a ni. Police te hianin chak takin hman la a lo awm tak zet a ni. Man vat lo phei se chu police te hianin mi tam tak chu a ti buaiin a ti thlamuang lo mai thei a ni. An man vat hi a lo awm tak zet a ni. Awle thirtute hei Mizo nun mawi a lo meh lai ngei video hmuh theih an awm ta a tichuanin hemi hnu hianin a pasal Puitina nen pawh an awm dun leh thei ta a hlim pawh a hlim viau tawh a ni a hma khan video hmasa ah khanin a lungngaih thu te a rawn sawi a a lunglen thu te a tap hial a nih kha amaherawhchu tunah erawh chuanin a ziam chho leh tawh a nih hmel a enchhin lawk ang a sam a hlun mek a lu nawr kawl lai video hi. A dawr hi nuam hrim hrim a ni hi tawh. Kawng vek se tih hei a hmai kawlh in meh kawlh tir tum nge ni hei a hma kha chuanin hei ai hian a kawlh lo khi an in tai la bag vel khi a hmai khan a kawlh tawh zawk a ni puitling nen an awm dun leh tawh a hlim pawh a hlim viau mai a chumi pawh chu video en tur a awm a ka rawn dah lang tel ang a a lungngaihna te pawh a kiang deuh tawh a nih hmel a puitling nena an awm dun an awm dun leh hnuah. Pui rem rem khawp mai eng nge nawr kawlh chhan hi a chhan hi a rawn sawi lem lo va eng nge aw lungaih loh rilru lampangah eng nge harsatna a tawk ang a tichuanin a sam hi a ning deuh ang a hetiang hian a ti ta mai em ni eng nge ni a beihvai lutuk lungngai bawk si. Thawpik a a rilru tawh lutuk tih ziah tih reh nan a ti mai em ni tih te pawh rilru a awm a ni pawh chu ni se an zel phawt ang khi a hmai khan a kawlh leh zual tawh a ni nawr kawlh tul tawh mai. A lo nuam ber mai Serchhip ah chuan. Khawte tang tih vel te maw? Khawte tang lo enge thil fai tur te pawh kan chuan dawng dawng a chang leh sam lem te kan kan lei anga maw? Shaolin Shaolin puithiam te pawh ang lek lek alawm le khi a ai kawlh leh zual an meh chiah chuanin enge mi thenkhat hian an lo fuih pawrh nge ni met tur an tih nge ni ama duh tlanna ngei a met chu ni sia ah nawr kawlh turin mi thenkhat hian an tih nge ama thu a he thil hi ti ve reng a ni tih kha a sawi lem lo a a video ah te khanin umm a mak ang reng khawp mai hetianga a che ta mai hi. Ngawi lawk ngawi lawk sam lem a hman tih ah khanin milar te sap zai thiam ten sam lem an hman a tih atang khat chuanin thil nia lang ta chu. Sam lem chi hrang hrang a hman duh avang te pawh a ni thei a ni hetianga tih na chhan hi a chhan chu a sam kha buk ve si a tam ang reng si a sam lem han hman dawn khanin a theih chiah lo te pawh a ni mahna hetia a lu a nawr kawlh na chhan hi sam lem nalh tak tak danglam tak tak a hman duh avang te pawh a ni thei ve tlat a ni. A chhan chu milar ho hian sam lem an vuah nasa a zaithiam tih te actor actress tih te actress bik si a lemchan thiam hmeichhia ho hian an vuah nasa leh zual a a bikin zaithiam ngat phei chuanin milar ah sau ho phei chuan an vuah nasa a ni khatiang kha a duh avangin eng nge style dang a duh avang a ni ber ang chu. Nichina sawi tak ang khan Dolly Parton tih te kha a rawn sawi a an ni pawn sam lem an vuah thu te pawh a rawn sawi a nih kha khatiang atang khan chik taka ngaihtuah chuanin thil ni ve thei tak chu a ni sam lem chi hrang hrang mawi tak tak a vuah duh avang te pawh a ni ve thei tlat a ni awle khatih chin zawng kha ni leh rih phawt teh se i ngaihdan te comment section lamah rawn sawi ve dawn nia.